Sailo Nopui bung 23 na atangin Chawngneihsangi zun tho ve tawh em em rawh khai hei ni pawh chhuak uar tawh a nia nui hak hak chunga tawngri chuan Rongura chu ti harh zawk mai a ekhai aw thawh ka lo hai pek a nih hi mawle ngati nge min lo kaih thawh loh le aw. A zia lo mang e, ti bal bal chung chuan a han zi mar chiah chiah a. Chutih lai chuan Chawngneihsangi chuan hlim hmel pu sarh mai hian a lo nuih sen sen a, Hei ka kai tho reng che lawm, i mu tui em a, i thinrim palh ka hlau mawle, i mu mangah te eng ei hmuh em em a, min lo hrilh ve teh khai a han ti nghal sawk sawk bawk a. Rongura chuan, Ka mumangah chuan nang nen hian hlim takin kan lo leng dun a, heng ram zawng zawng chunga roreltu ber hi niin mihring zawng zawng leh ramsa zawng zawng te chungah ro ka lo rel a ni. Chutianga hlim taka kan awm lai chuan tum khat chu i lo bo ta daih mai a, hmuh tur leh hnu hma reng reng awm hauh lovin i lo khuang cher bo hmak mai a. Mang ang leh hrilh hai taka ka awm ka zawn kual ruai lai tak che in hei min lo ti harh hlauh mai a nih hi fiamthu ti tak hmel deuh hian Chawngneihsangi chu a han en pah zauh a. A ni tak maw han zawng zel ta la min hmuh leh mai i inbeisei reng reng em a han ti a. Rongura chuan ka hmuh hma ka hmuh hma che chu ka zawng reng ang che mawle. Chawngneihsangi chuan chuti nih chuan i hmuh leh ngei dawn chu tiraw? Nuih sei chung chuan a han ti a, Rongura chuan ka tum ber chu a nia lawm, i tel lo chuan engmah ka ni zo dawn si lo va, mahse ka hriat thiam loh ber mai chu engvangin nge ngawi renga min lo kal bosan daih mai le? Lungngai mah ta che, ka kalsan dawn reng reng hleinem che. Nimahsela nangmah zawkin min la kalsan zawk dawn alawm. I mumanga i hmuh ang ngei khan, nang chu zawng bual khawlal ropui leh thil ti thei ber i la ni dawn a ni. Chutih hunah chuan i mite rorel sak reng reng a buaiin i hun i hman chho a tul tawh ang a. Kei hi chu min rawn hre reng tawh hauh lovang. Kei min hmu tura helai hmuna rawn kal tur pawhin hun i nei thei tawh lovang a. Kei erawh chuan khawhar takin helai hmun atang hian ka lo thlir reng thin dawn che a ni. Lungngai hmel pu tak chung hian Chawngneihsangi chuan a han ti a. Rongura chuan, I tel lo chuan engmah ka ni dawn lo ka tih kha. Chu bakah engdikah mah ka kalsan tawp lovang che ka tiam a che. Nangin min kalsan a nih ngawt loh chuan kan nihphung hi inang lo hle mahsela a lem chuang lovang nang nena hun hman hi ka kham lo tak zet a ni. I hrethiam lo va ni. Hringnun lam tluang hi a tawp thlengin i zawh tur a ni a, i phu ang ngeiin chawimawina leh ropuina pawh i tawng baw ngei tur a ni. Theih ni sela chu kei ngei pawh hi hringnun rawn zawh ve hi ka chak em em asin. Nimahsela chu chu thil thei ni miau bawk si lo. Eng pawh ni se tun tum atan chuan kan inthen a hun dawn ta. He kan intawn thu hi khawiah mah tu hnenah mah i sawi chhuak reng reng tur a ni lo. Chuti lo zawng ka tan leh i tan ngei pawh a pawi thui thei dawn a ni. Hawng turin insiam tawh la, ka rawn thlah dawn che nia, Chawngneihsangi chuan a ti ta a. Rongura pawh chu a theih ang ang chuan a han insiam thuai thuai a, Chawngneihsangi thusawi zawng zawng chu ngun takin a ngaihtuah rauh rauh a, dik viau pawhin a hre bawk a, mahse a hmel hmu lo tura han haw san chu a hreh rilru hle a. Engtik hunah nge kan inhmuh leh thei ang? I hmel hmu lo hian ka awm rei thei dawn miah lo a nia, Rongura chuan a han ti chhuak hlawl a. Chawngneihsangi chuan nui har har chung hian, I duh hun hunah le, min hmu duh a, helai ngawpuia i rawn kal leh hun hunah a ni mai lawm, a lo ti sam et a. Rongura chuan sazuk sarep te chu han fun mawlh mawlh a, a ipte puia khungin a silai chu ak tha a. Zuk chal ki hreu pui leh nalh em em mai chu a pu kang vuah a. Chawngneihsangi chuan, Ti rawh le, sawlai mual dung thleng chuan ka lo thlah ang che, tih leh Rongura kut a vawn chu a han rual a. Rongura chuan a hnungah a zuiin, I lo la awm reng ang tiraw, min lo nghak reng ang tiraw, a han ti leh a. Chawngneihsangi chuan, Maithei. Hmun danga kal tura thupek ka dawng thut te nih loh chuan mahse chawngtin leri hian a tul dan anga min han tirh kual chang te pawh nei ve thin a, a han ti ban deuh chat a. Rongur i ni haw thlen hun chuan zanah chunglam thlirin han dak chho vang vang thin la. Siruk lo bawr tiauna hmunah khan min lo hmu thei ang. Chuta tang chuan keipawhin ka lo thlir reng thin dawn che nia a ti a. Fingkhat dawn zet awm an kal hnu chuan ral lehlam tlang dung inkhawh thla zui chu an chuang kai ta a. Rongura chuan hahna leh kal hrehawm tihna nei miah lovin kawngpui dang dunga ruaka kal ang mai hi niin a inhria a. Chawngneihsangi chuan, Helai hmun atang hi chuan nangmah ai kal mai a ngai ta. Tikhan tluang takin kal ta vang vang la, tluang takin Behliang mun hun velah chuan khua i thleng thei mai ang. Ka thusawi kha theihnghilh hauh suh ang che, min lo hre reng thin dawn nia, ka ngai ngawt ang che, tiin Rongura chu a han thlah liam ta a. Rongura pawh chuan hrehawm ti tak chungin loh theih si lova hriat avangin ka lo hre reng mawlh ang che, a rang thei ang berin ka rawn hmu leh vat dawn che a ni, min lo hmuak ngei ngei ang che aw, dam takin le tiin harsa ti tak chung chuan a kalsan ve ta a. Chawngneihsangi chuan hmel hlim tak leh nui sei chung hian a ban a lo vai lauh lauh a, Rongura pawh chuan vai let vein hma lam chu a pansan ta a. A tawp nan ti rilru chunga a liam tak tak hma a Rongura a han hawi let leh chuan Chawngneihsangi chu a hmu ta hauh lo mai a. Chawngneihsangin nui seih chunga ban a rawn vai lauh lauh lai chu Rongura chuan mitthla hmu reng chung leh a thil tawn danglam tak chu mak ti rilru tak chung chuan a ngaihtuah zui neuh neuh va, hma lam panin a kal zel a. A ngaihtuahna te chu fim lo leh bing deuh mup mup a han inhriatna te chu a nei rum rum a. Nimahsela intipachang lui hram hram chungin a hma theih ang bera zawng bual khawchhung luh tum chuan Rongura chu a kal ta sauh sauh a. Thahrui ngah mi tak a ni bawk a nih bawk avang leh hlim taka Chawngneihsangi nen hun an hman dun avang chuan a chauhna te chu bo vek hian a hre hial zawk a, a hlim rilru ang reng hle nghe nghe a ni. Zawngbual khawlal inah chuan Lalnu Rolianpuii chu mang ang tih hriat tak mai hian a vei tawn chhen tawh mai a. A pasal Thansiama erawh chu a ni ang em chuan mang ang hmel a la pu ve hauh lo. Amah erawh chu an beisei aia reimah an fapa Rongura ram chhuak chu a rawn haw tak mai loh avang chuan ngaihṭhat lohna chuan a tirilah a rawn man ve ta deuh a. Ani hi tawhsual te tawkin emaw, sapui kutah te lo che sual reng te pawh a ni thei mai angem aw tih chu a rilruah chuan a rawn lut zut zut a. Mahse, a fapa Rongura hi a hre chiang a, chuti maia sa leh ral kuta han che sual mai turah chuan a ngai thei lo. A tuk thumni thlenga a rawn haw lo a nih erawh chuan theihtawp a ngaihven lehzual a ngai dawn a ni tih chu a ngaihdan a la ni chauh a. Ropari pawh a nu ang maiin a nuṭa neih chhun Rongura ram chhuak rawn haw mai thei lo chuan a ti mang ang tak zet tawh a. A pa lah chu mang ang lutuk hmel pawh pu lem lova a la awm veng veng thung si avang chuan a thin te pawh a rim hlur tawh mai si. Sapui lakah te lo che sualin a nunna hial a chan phah te nih vaih chuan A tuarna hle dawn tih chu a hre sa vek a, a chhe ber thlengin thil thleng thei zawng zawng te chu a rilru ngaihtuahna ah a rawn lut zut zut a, a kal chhuah dawna a thil chah te kha a mitthla ah te chuan a rawn lang nawn awn awn a. A pa Thansiama pawh chuan han ngaihthah vak chu tha a a hriat bik tawh loh avangin Vawiin ni lan thlenga a la rawn haw lo a nih chuan a zawng tura tlangval tlawm ngai kan intirh chhuah mai a tul dawn a ni, a ti ve ta a. Rongura pawh chuan a hma theih ang bera khawchhung luh hman ngei tumin hma lam a pan sauh sauh a. In lamah a nu leh pa, farnu neih chhunte chu amah ngaihtuah em emin an phi sek tawh a ni tih reng a ring pha lo. Amah lam tur leh zawng turin tlangval tlawm ngaite an ngen mek tawh a ni tih te chu hria sela chuan zahthlak a tiin mualpho thlak a ti ngawt zawk ang le. A rilruah chuan a lasi nula tawn Chawngneihsangi bak engmah a leng tawh lo a ni ber a. Hun reilo te chhung an hman dun dan ringawt mai chu a rilru luahtu ber a ni. Tun hmain Lasi nula chanchin Zawlbuka tlangval riahkhawmna hmuna an sawi thin te a lo hre ve tawh a. Pasal tha Lasi zawl chanchin ngaihnawm tak tak an sawi thin te pawh a lo hre ve fo tawh a. Chung an sawi ang chuan amah ngeiin tunah hian a takin a tawng chho mek chu a ni si a. Mak a tiin hriatthiam harsa te pawh a ti letling zawk hle a. Mahse, tuma hnena sawi chhuak miah lo tura hrilh a nih tlat avangin zep bo hmak chu a tum ruh hle a. Zuk ram ngaw atang pawhin hla tak a thleng tawh a, reilo deuh hnuah chuan Zawngbual khawfeh kawng tum hlui pawh a pawh thei ta. Chuta tang phei chuan nuamsa takin khaw chhung pawh a thleng tawh mai dawn a ni tih te chu ngaihtuah a vel a. Chutia a ngaihtuahna vah vel lai tak chuan a farnu Ropari chu a rilruah a rawn lang chhuak zawk mai a. A chhuah dawn chuma kawt kaiah thil tha deuh min lo hawn ngei ngei dawn nia aw a tih te chu a han hre chhuak leh hnuhnawh a. Engmah pawh chu ka hawn ta mang bawk si lo va, a lungawi lo leh viau dawn a nih hi a Parpuii chu a ti rilru neuh neuh a. Chutia a rilru kawm melh melh lai chuan a chhak deuh lawk hnim pik karah chuan thawm han ri deuh chhuk hi a hre ta a, eng thawm nge ni teh hrep le aw ti rilru chung chuan Rongura chuan fimkhur tak chung chuan a han ngaithla chiang a, chu thawm chu amah rawn hnaih zawng chuan a rawn ri hnai tawlh tawlh a ni tih a hria a, a hmul thi te pawh chu ding deuh sung sung nghal hian a hre bawk a, Rongura chuan a sazuk luput leh a ipte pui ah chu zawi muanga lei a nghahthlak pah chuan a silai chu a han lek rem nghal vat a. A silai mu chu fimkhur leh thawm dim thei ang ber chuan a han thun thuai a, thawm rikna lam thlir ran chungin hnim buk karah chuan a tawlh lut ta a. Thawm dim taka hnim pik kara tawm bo hnu lawk chuan Rongura chuan a chhak lawk a, keipui hrawl zet, sum ruk zet ni ngei tur a awmna lam pan zawnga zawi muanga rawn pen chhut chhut chu hmu ta mai a. Chu keipui chuan a lei hi a chhuah sen zul mai a, a mitmeng te chu nel awm loh kher mai a, a meng aa tial ruan a, a rum deuh chhur chhur bawk si a. Eng sarim emaw chu hria ni tih hai rual loh hian a hnar chu a phit deuh dut dut a. Rongura chuan a sazuk sahawn rim emaw, ama rim ngei emaw a hria a ni tih chu hre nghal a. A iptepui ah leh a bul lawka a sazuk lu dah a awm bawk si avangin chu lam chu a rawn pan hnai ngei dawn a ni tih chu a hre nghal thuai a. A rin lawk ang ngei chuan keipui chuan a iptepui dahna lam chu rawn pan hnai ta zel a. Rongura pawh chuan fimkhur tak leh uluk tak chung chuan a silai chuan a lo tin ve mek bawk a. Keipuiin a sazuk lu dah hnim tuma a rawn kun hniam chiah tih chuan Rongura silai chu a puak ri ta thuai mai a. Silai puak ri leh keipuina tuar chal chang hahum ri inpawlh chu ngawpui chhungah chuan a khawk hian a khawk ri nghal ruih ruih a. Silai zen rim pawh chu a hmui nghal chem chem bawk a. Chutah keipui chuan. Rongura tawmna chu a rawn hmu fuh ta a, thinrim hliampui tuar chung chuan a rawn then khum ta hau mai a. Zuan ngei a tum a ni tih hriat tak chuan a han awp hniam suai a. Rongura chuan rang el khen hian a silai mu chu a han thun leh zawt a, tin pawh tin chhin tawh lem lo chuan a han hmet puak leh nghal thuai mai a. Chutah zet zawng chu keipui hrawl zet leh chibai awm tak chu hleiah chuan a let ta hual mai a, a zal zui ta a ni. Rongura pawh chu thaw huam huam chung chuan a tawmna atanga rawn chhuakin keipui hrawl zet leh a let tual chu a han pan hnai a, tlem a tlemah a chanchhe zawkah a tang tep a ni tih pawh chu inhria. Nimahsela rilru fim tak nen a lo hmu hmasatu zawka a chan hlauh avangin a chan a tha ta hlauh zawk a ni tih chiang takin a hria a. Chuti chu ni lo se zawng keipui khan a kawng kal lai kha a hmu a hmuh hauh loin a rawn zuan tlu tawp ngei dawn a ni tih te chu a ngaihtuah a. Chu keipui chu a han belh chian chuan sum ruk leh chanve zet a lian hi a lo ni a. Khawchhung leh dai hnaiah te rawn chhuak ta se la, ran vulh, tar leh nunau chak lo zawk te, hmeichhe awm nem zawk te tan phei chuan a ṭihbai awm thei hle dawn a nih hi, ti rilru chungin Rongura chu a han thu chawl vang vang a. A dumbur a vaihlo tui tak mai chu a vaibel a han sawh mukin a han ṭan kai a, a vaibel han pak khuk hlat hlat pah a. Engtia han tih zui chi nge niang aw tia a ngaihtuah mek lai chuan mihring thawm ni ngei tur han tawng ri deuh nak nak hi ral khatah a hre ta a, a hah te pawh dam deuh nghal sawng sawngin Rongura chuan a inhria a. Rongura silai han puak ri thuaiah khan chulai hnaia ram chhuak leh lova feh mek pa thenkhat chu silai puahna lam nia an hriat lam pan chuan an rawn tlan khawm a. A silai puah vawi hnihna atang phei chuan chiang leh zualin chulai hmun chu an rawn hre thei ta a ni. Liankhara leh Hrang awka chu rawn thleng hmasain Rongura lo thu thluang duai leh a kianga keipui hrawl zet lo let reng an hmuh chuan mak an tiin an phawk hle a. Liankhara chuan, Eheu leh Rongura lah ni reng che in Lianpui te i tuar chu ni em lovang chu tiraw? Kha, keipui lah chu i bulah zal reng bawkin mak ti tak chung chuan a han ti luam a. Hrang Uka pawh chuan, Silai puak ri kha kan hria a, a chhia a tha chanchin ngai changin kan rawn pan thuai thuai a nih hi. Keini kher lo midang pawh an la rawn thleng ve thuaiin ka ring a lo ti ve bawk a. Rongura chuan, Ka pakhar, in va ti lawmawm tehlul em ve aw. Ka ram chhuak haw lam nen helai hmunah hian kan intawng hlauh mai a. A chan tha zawkah ka tang zui ta hlauh a nih hi, a hrawl phian leh nghal asin a han ti ve a. Liankhara chuan, Tihian a zawnna tur hlang kan siam ang a, midang tute emaw kan pun belh bawk ang a, kan zawn haw thei mai ang chu maw? A rit phian dawn si a, a han ti a. Hrangawka chu vawi thum zet ring takin a han kuk raih raih a, ngaw chhungah chuan a khawk ri raih raih mai a. Tikhan midang hrian awm hlauh chuan kar lovah an rawn tlan thleng nghal thuai thuai mai ang a han tih chhunzawm a. A sawi ang tak tak chuan tlangval pathum Thanga, Duha leh Thuama te chu an rawn thleng ve nghal thuai a. A thei ang ang chuan a zawnna tur hlang chu an han buatsaih sawk sawk a, kar lovah zawn mai theih chuan an peih fel ta thuai a. Thuama chuan Chhinga te feh haw tlaiin Sapuia hnai an lo tih fo thin kha ni ngat mai le, pawi tam zawk a thlen hma a kan han dah tha thei hlauh chu va tih zia em? a han ti a. Duha pawh chuan a ni ngawt tak mai, nimin piah lawk pawh khan kan se tuai hi Phi chungin a rawn tlan haw hlawk hlawk tawh a, eng emaw tak chu tawng a ni ka lo ti rilru tawh a, hetia sapui a lo hnaih vang hi a nih ngei dawn hi a lo ti ve a. Thanga pawh chuan Zawlbuk tlangval riak ho te pawhin an sawi ri deuh sap sap tawh a, Vengmawng lian bik a seno hruai pawh a lo hawng lo va, an chhungin an zawng ru mek e an tia sin a lo ti ve bawk a. Khua te a tlai lam tawh bawk avangin tawi khawmuang tawh lo chuan chu keipui hrawl zet chu an zawn tan ta a, an rin ang ngei chuan a rit phian mai a. Nimahsela tlangval tha chak rual paruk zet chuan chak takin an kalpui vawn vawn thei tho a. Rongura an khaw tlangval chuan vawrin a tum khat ram chhuah a zuk chal leh keipui a han kap thei mai chu mak an tiin an lawmpui hle hlawm a. Tlema an han kal thui deuh hnu phei chuan fehhawng leh ram kal haw tlangval thenkhat te pawhin an han zawnpui ve ang lawp lawp bawk a. Hrehawm lutuk lo leh chau chhe lutuk lovin Zawngbual khaw kawt chhuah lungdawh mual an tih chu an thlenpui thei ta mai a. Chulai hmun an thlen chuan han hahchawlh hlek pahin an sa zawn chu leiah an nghat thla a. Liankhara chuan, Rongur, khai le, hla do han cham vang vang la, tlang i han tlir teh ang aw, a han ti a. Rongura erawh chuan a hnial ta tlat a. Ka cham thiam ve reng reng lo, ka pa Hranga hian han cham zawk mai teh se, a ti ta tlat a. Chumi hnu chuan Pu Hranga chuan hri ang reng tak chung chuan Rongura chu hla do a han cham sak ta a. A cham zawh rual chuan tlang tlir nan an silai chu van lam hawiin an han hmet puak ta dur dur a. Chumi hnu chuan khaw chhung lut turin kal zai an rel tan leh ta a. Khaw chhung an luh meuh chuan nu nau leh naupang zawng zawng mai chuan an zui ta hut hut mai a. Chu keipui ruang chu Rongura te in lal in lam pan chuan an zawn ta zel a. Kawtkaiah chuan a nu Rolianpui leh a pa Thansiama, a farnu Ropari leh lal upa thenkhat te chu an lo ding thap a. Rongura leh a keipui kah rinloh leh beisei lawkna awm miah lova an han hmu ta mai chu mak an tiin an hlim tlang hle bawk a. An beisei ang aia Rongura ram chhuak a rawn haw har tak em avanga rilru buai leh hrehawm taka an awm lai a. Chutia keipui lu nen meuh hlawhtling leh pangdam taka a hmel an hmu leh thei chu mak tia lawm loh rual lah a ni lo. A farnu Ropari hlim lutuk phei chu a tap tuau zawk hial a. Chutiang chuan Rongura keipui kah hlum hrawl zet mai chu Laltualzawlah chuan an nghat ta ruau mai a ni.